An hnathawh laiin kum thlangah khu hepa khuan silai a keng ni awm a a kap thuai ringawt a hun man mek a ni aw pistol ken lai pawh. Tu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai kan buk a che u. Vawiin hi June ni 12 2024 a ni a. Vawiin chhun dar 11 vel khan Mizoram khawpui ber Aizawl-ah inkahna a thleng a. Chu thil thleng zalen chanchinbuin a tarlan dan chu kan ngaithla dawn a ni. Vawiin chawhma dar 11 vel khan Dawrpui Aizawla Mosque bula dawrah dawr nghaktu kah a ni a. A kaptu hi police ten an man nghal a, a kaptu hian a kah lai a hre mumal lo niin a sawi. Aizawl Police Station atanga zalen thudawn danin pistol a mi kaptu hi Lalnunsanga kum 32 Hrangthuama let Arm Veng South fapa nia inchhal a ni a, Police ten an man lai pawh hian a rui niin an sawi a, pistol hian a ke zungpuiah a kap a ni. Police te sawi dan chuan a kah hnu pawh hian tlanchhiat a tum lem lo an ti. A mi kah hi ngaihtuahawm lutuk erawh a ni lo nia thu dawn a ni. Police lam atanga thu dawn dan chuan mi kaptu hi number four khawih thin a ni a. A rui chak chuan dawr nghaktu hi pawisa a dil a, dawr nghaktu hian a pek duh loh avangin rik rap nan hian silai hi a hmet puak a, a ke zungpuiah a fuh ta niin an sawi a, a kaptu hian a kah dan engmah a hre mumal lo niin a sawi. Lalnunsanga hian a sawi dan chuan a pistol hman point two two hi miin siam tura a hnena an dah niin a sawi. Bengvarna chuan hetiang hian a tarlang bawk, Pistol-in inkap, vawiin ni 12 thlaruk 2024 chawhma dar 11 vel khan Dawrpui veng Aizawl Mosque bul dawrah hnam dang pakhat chu pistol a kah a ni. Bengvarna thudawn danin pistol a mi kaptu hi Lalnunsanga, kum 32 son of Hrangthua Malet, Arm veng South nia inchhal a ni a, a pistol hman chu point two two a ni. Lalnunsanga hian hnam dang pakhat dawr nghaktu chu pistol hian a ke zungpuiah a kap a, ngaihtuam lutuk erawh a ni lo nia thu dawn a ni. Lalnunsanga hian dawrah thil lei a tum a, pawisa a nei leh si lo an inti thinrimin pistol hian a kap ta niin police bulah a sawi. Kha kha tun maia chanchin thar kan dawn kan han puan theih a ni e. Vantawng Official Channel hi bul tan tir te kan nih avangin Min lo thlir sak a min lo en sak tu ten khawngaih a like leh subscribe min lo tih sak hram hram turin kan han ngen cheu a ni. An hnathawh laiin kum thlangah khu hepa khuan silai a keng ni awm a, a kap thuai ringawt a hun man mek a ni aw pistol ken lai pawh kah chu nei em lo tur a ngawi la.